Awle hei le thil a nun i a ni vawiinah pasal kha court lamah kal a hei tian um hnem khawp mai a kan han la kual ve thuak thuak ang a chungchang te ah zawh tur awm te kan hriat leh khan zawt ve ang a hianin. Hung nasa hle mai a tiang chu thil awm dan a ni a kawr tualah kawr zo tawh hlawm a he lamah te hei veng mipui te an la ding kual hrep thup mai a ka pi khawngaih kha khan min han tih lan teh a aw aw Tuna ka hma ding hi ka hma ding tih lai aw thu zawk a ding a thu teh tawh a i ro thang lian hi thu tawi tak an zawt ang a hei eng nge vawiin ni ah hianin a boruak in han tih tum dan veng chhung ten engtin nge hma in lak dan em hian hrilh thiam tawi teh in. Aw a tual that tu chu Lalmawi. Aw. Dan anga nasa ka sem ni ngei che tih ka hmu a. Aw. Tin veng chhung rawn rak tawh lo che tih hi veng chhung mipui te duh dan a ni bawk a. Aw. Tin chu bakah chuan tiang tak mai kan hmeichhia tur rawng lutuk tak mai a that a. Aw. That mai pawh ni lova hal leh a khatiang ang taka a chunga nun rawng taka hmeichhenna a lantir a hi a rapthlak kan ti a, na kan ti a chuvang chuan khawtlang mipui te All NGO huai patin helai hmunah hianin vawiin nia court dawn a ni tih hianin kan kal khawm a ni. Tunah hian a court a la thleng lo, a court mek nge a te nghak a, eh a ni tak chu chuan ih veng chhung kha rawn lut tawh lo turin hma in la tih na. Aw veng chhung rawn rak tawh lo se tin chu bakah dan a na taka hrem hi kan phu khawp mai a ni. Aw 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 a thi a thei a thi mai bakah mi a thah mai bakah a hal a hal tawh. A ruang pawh hmuh tlak lovin a thiam a maw? Aw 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 a nih tak chu e. Min Iangi fapa hi amah chauhin rilru na takin an in a luah a tiang khan a lainat awm em em a. Aw. Khata khatiang a ruang hmuh theih te tel kha chu ni se a la sia a ni. Ruang pawh hmuh tur awm lo, hawn ngam miah loh chuan hmuh tlak lova a siam a kha a rap thlak kan ti a maw? E ni tak chuan khawp awh le chuan khawtlang mipui te ti tha hle mai le ih in duh ang leh a na tak a hrem chu a pu ni tawh umm pu le an lawm e. Haiah hian ti hianin ah a court mek a an lo nghak a ti hian. Veng chhung ah ten khawngaihtu ten an lo nghak mek a aw an veng chhung rap tawh lo turin Lalmawia hi ah an nawr mek a a lei na tlawm em em a khi danah hianin ah khi satliah mai a ni lo a ruang hmuh tlak loh khawpa hal ang em em kha chu a ruang tawh a sawi sa duh te kha chu ah na ti em em mai a ni tunah hianin. Mah hian Pu Sang a awm a, engtin nge tuna Pu Lalmawia a rawn kawt dawn tih in hria a, veng chhung ten engtin nge hma in lak tum dan te, enge ro in rel tum ta sorkar hnen in duh dan te min han hrilh ta che. Aaa nia, mahni khanin Justice Justice for Lalnun Iangi group khan an va kal tawh chu chu khami ni khan bail tur a nia chuan bail phal lohna khan an va au rual a va kal tawh keini local council kal hruaiin all NGO te hian vawiin hian kan rilru kan thinlung a na a chuvangin hei hi Zoram mipui pawhin hria se kan tia kan va kal a amah Lalmawia kaihpeng hi kan thin a rim zia hria se kan tia kan va au rual bawk a aw chu chu a ni deuh ber mai. A ni leh amah hi bel theih loh turin hma in la em ti pawhin. Aw bel theih loh turin mahni khanin group justice force Lalnuniang group khan lehkhan theih luh bakah hetah khan All NGO in hming a sign vek a, vawiinah kan theh lut leh bawk. In theh lut leh a. Aw bail hi a chung thu ngaihtuah chhung hian kan phal lo bur. Aw aw aw. Kan phal lo bur tih ila kan duh dan kan ngen a nih chu. Umm a nih leh maw chulai chuanin amah hi i veng chhungah hian rawn let tawh lo turin tih te kha in. nawr bawk em? Aw, veng chhungah hian leilung i rawn rap tawh lo se kan duh a chhan chu eng emaw vanduai pal te pawh hlauhawm kan tih veng mipui rilru thinlung an na bawk chi maw? Chuvang ema tan zawk hian a hlim nan amah hi chuan rawn rap tawh lo se veng leilung hi kan duh dan a ni. Aw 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 a nih leh piang hian fa a nei te aw fapa pakhat a nei. Chu chu inah awm a in a nghak tihna a ni e chu chauh chu nei a. Aw amah hian fapa pakhat a nei pa in fanu pahnih e e leh e a nau fapa lo chu. Aw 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 an an mahni hi a an nupa hrim hrim hi a a hei Pu Lalmawia hian kut a thlak a ching hrim hrim em ni tun mai hriat. An nu nen chu kan inzui nasa An nu nen e e e kut thlak thu sawi pawh chu ka hre ber ngai lo nia chu inhnial thin mai thei e e ka e hre lo mai mai pawh mai thei kut thlak thu ka hre ngai lo aw aw tlat aw ve in. Aw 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 a ni tak chu awle. Pu Sanga Local Council member maw e kan lawm lutuk e umm lawm e tunah hian ti hianin ah khawtlang ah thei thei ah an feh chhuak a ni a kan hriat ang hei puan dum te nen ti hianin an ti nasa mai a a kawngaihthlak awm a ah kawngaihthlak awm a kan tih kawngaihthlak awm em em a chuanin hetah tunah hian court mek a ti hian. A kawt mek hi nghak a hian lo thu a ah lo buaipui em em mai a hian lo thu thap mai bawk tual ah khanin a lei nat awm em em mai a he a thih danah hian kan hriat vek tawh awm hre vek tawh awm e chuanin ah chhia ah an in chak lo zawk an ni a tia rawng tak mai a an thah tawh hnu pawh hmuh ruang hmuh tlak loh khawp a an in hnaisa leh zel ang hi chu a ti zawh thlak in erawh lei nat awm em em a a fapa amah in in a awm a chuan tia tunah hianin a fapa hi khua har em em a duat em em a ni tiin veng chhung mipui te ka atangin thu kan tawng bawk a ni. Tunah hianin hei thu an rawn thlen leh tawh a tu ten thu an thlen a court an thu ngai chang ang leh eng nge thu rawn thleng. Thu rawn thleng te an han report dawn a ni hei. Lo ngaithla ang u. Tinge an thu rawn ken chhuah chiah te court chhung atanga. Amaherawhchu Pu Lalmawia Paiteng, Pi Lalnunniangi pasal hi tunah hian court ah vawiin a lut a, chuan ni sawmkhaw chhung hi court ah lah chuan case hemi convict a nih dawn leh dawn loh case IO te report engkim kim chang zawk a kha ni sawmkhaw chhung kha chance an pe ta. An chance a ni ta. Chumi ni sawmkaw chhunga a result a zir chuan Pu Lalmawia hi convict a niin a ni lo thei tih kha court in a min lo hrilh a ni ta. Chuan March ninga ah a court leh dawn a, a kha tawkin ni sawmpanga dan zelah maw i convict hma khan i SIO ten hma an han la zel ang a, chuan kan veng mipuite pawn Khawtlangah engemaw tia kan ngaihdan mai mai tuipui sawipui sawi chhuak lovin court thu chhuak tuna kan sawi ang zelin kan rilru pui la, puitling zia zel kha kan put a ngai a. Chuan ni sawmkaw chhungin SIO ten hman la char char anga investigation an la dawn a ni. Chumi result ah chu court ah nakinah kan la hre zel dawn a ni. Chuan SIO Pu TP a Sairang ih post a mi thu ih hotu ten hmuh dan te kan han ngaihtuang a, a huho a kal a ngai tawh lo va, an tha kan tih chak a ngai dawn a, kan beisei ti mai la ih he chhiat kan tawh ah hian ih Pi Lalnuntiangi chunga thihna lo thlenga hi a titu a pasal a ni maw, midang an ni maw, zawn chhuah hna a thawktute investigation titute kha i an tha kan khawtlang hian kan tih chak a ngai nih chu kan inlungrualna kha a tha a, ni sawmkaw chhung case hi a kal dawn a ni investigation tih hun chhung kha. Chu chu kan thu dawn a ni mai e. Chuan a lawmawm e vawiinah kan pung khawm a, khawtlang aiawhin NGO aiawhin lawmthu ka sawi e. Umm in zavain chibai u. Hetah hian tin dah dawn tur kan thu dawn ang khanin ah rawn hruaitu ten an sawi ang khanin thu an ngai chang zel dawn a ni hian mipui lampang chu an tin darh tawh dawn a ni.